Tlangval channel lo clear chin tu zong te in zavayin chibai le vek ule ton chom video chuan Japanese romantic comedy manga series enemy pawti chhuato nisekoi false love ti hi toikim taka thira ngai thak ho zoi na hun ilo nei liang umyang naupang pahnih te chuan naupang chia taka in rem siam na nein an puitlin nuwa in nei turin thuan lo thlung ve rup maya mi panaupang jok phei chuan ati tak hle ani ti chianan chidang lam tak pahnih le lam lok le lam cha bi te chu ale lam pe in akol tir ve thapani tuna chuan ichizu rakua po rol thar ve wai to ni in high school zirlai ani mek to a chuti lai yakuza chungko achanga seilian ni in apa ai o tor ani mel bokani yaku ero tharum thona le in swalna ti vel ngaina lo tak mai ni thungin an chung ko in khaidia chhole ami zia chu ein person viau mai ni ni khat chu sikul tlai chelin an sikula ron lu thar tur ni om tak me che sambuang nen chuan in tongin anin ton dan po hi a charges wak lo chuta chu me chia flying kick pop tu kirisaki chitoge ichu an klasa chutur lola ni zuin anin ton dan te shepa wang chuan rakwa ngai dan ani lo hle New York Australian chitoge po hi me chena mai lo ve tak mai ni in patil ang maya pathung mai ni a rako te ang han khoi len pharna khop tharum po anga viawani rako ve thung hi chuan an class me Kosaki Onodera ichu a star ve le thunga anun nem takte anu nap mai tele amizia report for lo te chuan an hi ple thunga anduna soi chuak tur heroin huai senna ala nei theilavani atet laya naupang chia taka in nei pui asom achiloket nei tunu te chu lo ni hlau se atiril ruchin viau bok heti mek lai hian rakwa pa te pol da shwai gumi tele New York lama miswal pol da bi hive te chu in muthiam lovin achak lo zo ka chang shwai gumi pol ho phei chuan hliaman tor na sa to hle a hewang hian chung miswal pol pani te chuan anin kara in do na chhuak mek beng dai nan ti in an fa te ve ve chu in nei tir tumin ruwa man na an lo siam mak mai bokani apom lo ni vai chuan an din mun chu ai po a la che thei zel ani awangin raku tan po hnyal ngai na om to hek lo le mase anu pui tor chu tu dang ni lovin transfer student thar chitoge I thau kha lo ni le si chitoge po in makati ve thau an pahnih chuan ani nei na tur chu du lo tak zet ma se an pa te ve ve chuan remanti teu to si lo alem mai po ni se in ngai zong in kop anga omzui turin antibok voi khat in hu na changa in mil lo sale mi ze in ang lo tak an nya wangin anom don tur chuan anni pahnih po chu ati tui lo viau maya ma se du thang thei din huna anding bok si lawani chuta boy thak le zel tak mai in chitoge bodyguard cloud chuan ankal na pia nga zui bukin in ngai zong tak tak an angem leman chang cha em ti vel chu alo thi thlai reng mai bok reilote a ani ngai zon thu chu sikul lama po darin lompui tu le chhai tu po an nga hle a chulai mun nge ya du dang nei ra ku po chuan shiomatiril rutak zet tin mak vede ubok chu Onodera ipo chu thil thlenga wang chuan aril ru anat mel ve hle ani cloud la chuan rala changin alo en thlazui reng mai boka achang le anbul se ta te chuan om ve rengin avil ne rem viau hewang hian a school lu na masa ang bokin chitoge chuan chian anei lo phale to achan po bodyguard de na rirap zel ani awang chuan tu man nai ngam lovin an en shek ngam trok chau zel ani an din mun chu ain an deu em wangin ra ku po in sheomati dan tur vel te chu asia thiam pui hle a alai nat ve deu chuan an classmate zong te mi zia in zia na le khabu te chu pe in chunga tang chuan in zira thiana siam tum turin thuron apeta ani mase tu emu chuan le khapu chu lo mule reu si in chitoge izia emuti in alaka chuan an lom vak lo mase Onodera ichu alaya loading in chiana min siam hlom adu wang chawani hi ti in boruak chelutuk tor chu aron bengdai ta hlavani hewang hian chitoge ipo in avoi khatnan alam tang thei tur thian chu siam ve ta a chu chuan ani po atihlim le ani heti mekla hian an class chuan transfer student Marika Tachibana ichu aron lu thar veli a
a mel cha in a fel mel viau bok tin police commissioner Fanu ani awangin chitoge ang thau khan ani po hian bodyguard ani vel thapani chuta marikai chuan rakon nupui huale nakin loka anupui ni mai tur ani thu chu konfi takina soima maya achi or chu atet laya a mei chepe kha ang ti hle raku po in khanu kha ani mai rin na lian tak ani zui pha mase bodyguard cloud chuan ron from son ngalin chitoge inilaw me chedang anim nai chu adu lo viau mai borak tang lutuk tur beng dai nan raku chuan chitoge ichu a mangai to thu soyin atan me chedang ne arem to lo thu chu ashil taringot chu ero chuan chitoge ichu ati hlim rovong vong maya raku aduna chu anei pha tlat boknya heta chin phei hi chu tun ma anglo takin anin ngei ve to hle a inti boile in vin vak po an nei ngai meu talo chum khat chu raku po in atet laya arwal pui me chenau pangne na anin tiam na chungchang te chu shilve in chu cha bi chikol tu chu zon chua an thu tiam chu hlen nge atum thu te ashil boka enge moni takin chitoge ichuan ngai thak nuam atishan lo viau bok nikhat chu chitoge raku le onodera ite chuan raku te ina le khazir haurelin ahuna thlen me chuan duain an chanem tama ma ani chitoge ichu beehive member ro thap tak tak te chuan ron troi om phungin in lama la shwei gumi member ho chu allo chanem ve boxi ani chuta police chanem tak escort na hnuaya marika ichu aron thleng ve le chia bok pon lama police le gangster ho an om chup line in chung lama le khazir je chu tlerol te po in haran ti tlang le ani yakuza haula chuan in la zei takin raku le chitoge te chu warehouse thim taka kal nanin tifu anin ti viau lain thim hlau tak zek chitoge ichu atal boy hle thung pon lama me chechak le pa tak anga langin thim mai a hlau le si chu raku po in nui zatin afiam na sa hle ani lelama onodera ipo in atet laya rakua pek chi chulo hai chhuakin ani nge hi rakuan alen huna nei atum mei chia kha alo ni reng tina ni chu chikol reng chunga rakua ne na ain puan du lo chan po asoi chhuak her ngai lovin raku chuan ron hre chhuak ve se adu wang ni in chumi tur chuan ro manna anei bokani school festival lo om tura chuan Romeo and Juliet chan rotin raku chu Romeo tura thlan ani zuya mase Julia tur ero in chitoge ichu thlan ni in lo in be se ve ran onodera ichu ngui tak zet mase tilang du lem lovin a thei top chua support tho chu atumani lem chanjir turin an class ho chu tlanga te kalin chu hun rem changa lak tum ve onodera ipo in raku chu naidan phet alo da ve a mase chitoge ibo thu shatir ni thutin thim a hlauzia shechiang to raku chuan anga event zui hle ram hnuai lama chuan tlan lut ngalin hlau taka thim thama alo chulai chu awamuta ani chu chuan chitoge ipo ne hle in adu na po azwal pha viau anin kar chu lem chan le ti chop ni lo atak ani rinna anei thote chu shil achak viau to na a rakua mi zia ero aril ru ang apu ve lem lo ti chu chiang ri si a chuta rakua soi chi ngei mai onodera in a orti a mu nu phei chuan anin kara tlazepa chuan in nga in a in thiam lo ril lu hle ani hei wang hian Julia ti rol po chu onodera i lak tir tlai khunu in arang thei ang bera New York lama kir le atum bokani hei wang hian onodera ipo in Julia ti rol chu zir chawele in chutianga engkim kaltwang veka final rehearsal an nei lai chuan poi tak mayin onodera I chu che swal palin ake chu a hliam nat em wangin atan chuan chanchun zom chi zian jang ani talo hei wang hian lo thei lovin Julia ti rol chu chitoge ya chuan atlale ta ani school festival nei ni po churon thlengin en tumi pui po an show fu mai shwei gumi yakuza lamle beehive lam member te chu aphur berbera lo changin raku le chitoge te po in anlem chan chuan chanta chu hun rem changa lak du chitoge chuan arel rudik tak puan chwa tumin an zirtel mi alo thu sang te chu asoi chuak ta nual maya achang phei chuan anin hial vel lek chin mase mi puilam ero in chung chu atel vek tura ngayin anlo awring tul mai si
ロミオ様。危うくこっちは死にかけたんだ。そんな昔の話。Ato pa ero an pani chuan script anga kalvele in chatakin nuan khar theya. Backstage lama changin onodera ipo in thik mel takin alo clear vereng mai. An chan zo rwalin chito gei chuan rakuwa chu building chhong chung bera kal tura ti in ani ero in chu zan la la chuan chulai mun chu chwa sana New York lampan atumani. Onodera in atet laya in tiam na ane puito mei chia nge chu ani ti afia lai chu chitoge I chuan rala changin mitui parol kwang chungin alo thlirenga thu atiam na mei chia amule thei chu rakua po ahlim le ani ma se poi tak mayin tu na ero aril ruput mang te chu danglam zo to in chitoge I chu amangai to thua soi chuak tamai na ti hle ma se onodera ipo in athu soi chu apom pui thiam le a thudik asoi chuak thei shim shim le aril ro omte asoi chuak thei shim shim ringot po chu alung oi tok em ema lona de oma se rakuwa ahlim chuan cha ati tok em bokani hemi nu hian raku chuan chitoge kaltur chu dan tumin thei to pachwa zuya ageng member te le marikai pa puina in traffic jam vela po chuan tlangpar par thein atopa topa chuan airport chu athleng ta man mo na kalain cloud la chuan lo dangin chitoge ahmangai ti chu finfia na peturin aloti a mase silai tin ani nu po a nung tol dulawa waisen taka ala om thewang chuan cloud po in ati tak takani ti chu shethiam veta in akaltir veta shamani heti meklai hian chitoge ero apa private jet a chuan chuwang to in tlan chuak tura anin ro man ve lai tak chuan runway ya manmo taka rakwa ron tlan chu muta ani amela chuan awang lavani ti te akal yam tur chu a ui hle ani ti le theito pin dan atum ve ani ti chu chitoge ipo in chethiamin thlona chu ati ding ta a chukpa chuan Romeo costume alha kawang te chuan fiam hlutan tuma ma se aha mel takte amaya kuthlang na nu ma te amu hnuwa ero a hnen thleng tura athil paltlang na sadan tur chu a shethiam ngal ruak the chitoge chuan ma se izon mei chia chu kan ni hleinem anti chuan rakua chuan apompui thlap thu shilin chu aya poimo jok chu ka tung to chalom hun masa a ka intiam na ai chuan tu na karil ruput mang hi apoimo to zokani apoimo ber chu imbula hian ka hlimani ti in adu zian chu ashilta a adan ngai te in chitoge chuan chain borak chu ti lai tum ve te ma se amit menga tang chuan ani po in adu ve reng ani ti chu achiang hle thung si ti chuan atopa topa chuan anin ton tira in ngei lole in hal tak mi pahni te chu in du ton takin hlim takin an lo om zui theita ani ole tun chumatan chuan khati chin kha nileri mai sela video to thlenga milo thlir saka wangin kan lom tak zeta video dang lo chwale ma chuan Tlangval channel lo thlir chin tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutuile vek ole